movie bulchan na chuan su hwale te su te chu mudun tumin an lo kho sadun meka te su nu pui chuan lo zong vak vakin chu wangin su hwa te chu an tlan chia su hwa te tlan chia chuan huilan ni chu an mu huilan chuan su hwa chu bathroom a rengemo tin bathroom a iwa reive atia su hwa chuan apuan chuan huilan ni chu khuin akor chu a po thler sak anua te su nu pui lo langin te su chuan huilani alo hau vela chuta anu pui chuan huilani chu bengin nu ho bula chuan apasal a khoisak awangin kuthak turin ati nu ho chuan huilani chu an soisa ronchiam maya chuti lai chuan huilani pasal chu lokalin anu pui chu soisa to lo turin aronti apasal nu huilani pasal nu po aron thleng ve ngala chuta teisu nu pui chuan huilanin apasal alo dom pui thu ashil huilan chuan kanilo nu ati chiama apasal nu chuan nu po min ti to su min van ti sak takem ti in athin rim tak zet huilani pasal chuan engtin nge min lo kop thei hetiang chhun eng noya le ngal engtin nge mi te hi ka ma chhon ngam tawng ti in athin rim tak zet huilan chuan du tak kanilo engma ka ti swal lo heng hi su hwa le te su te an ni ti in chuta te chu chuan engkim huilani thiam lo ani zok thu in alo soi chiama anua nu ho chuan huilani chu soi sakron le in huilani pasal thin rim lutuk chuan athil ken mang chuan huilani chu asata huilan chu athina sal le sin ain thlaka huilani chuan cho a emek apasal nu chuan cho e to su na thok to ro ti in ai tur chu alak sak maka chuta huilan lu chu anathota amma a thil thleng zong zong chu a she chuak le vek the chuta apasalin a siam sheiken nen atina ani ti te chu a she chuak veka athin arim tak zet anu chuan na thok wat tur chuan alo tia huilan chuan anu in su hwa atan reng bik chu makati thu asoi engwanga su hwa hi heta hian thu bik nge ani tin anu chu azota anu chuan engtin nge su hwa nen in khai khin thei ingai to ngayem ani hi chuan thlakhata poisa tam tham tak ala lut asin nang ve hi I eya I in boka ma se ila soi sel cheu amo enge na thogro ka ti che chu I huat viau ni ati anua apasal thin rim lu tuk chuan hetianga iom zel chuan in chenila ani mai ti in huilan po chuan apasal thu soi chu alo pom saka in chen chu alo rem ti apasal chuan engtin nge nidanga apom ngai si lo tuna taka in chen chu adu mai le ti in angai to huilan chuan tuna tang chuan in chung ko chhia hlo kan di to lawang in chung ko hi kamamo lo ani ati maka chuta kathil so hi in sha thiam ve karing ka soi fia le kher atul love ati de umak apasal nu chu thin rim hle in acha e in chen idu chuan in chenanga engma chan nei lovin I chuakang ati huilan chuan lo pom vekin chuta apasal nu chuan in ne na hi thilpoi mo tak ani asin du huna in chen tum ngot chi ani leinem atia huilan chuan engma soi angai to lo in chen tur chuan ka in pe to e ati apasal chuan tereng mai ti in paper la in sign tur chuan atia huilan chuan sign in akal mak apasal chuan ilo le tani pon ka pui che ring suang che ati zuya huilan chu konga chaw takin akala tuna chuan ka zalen to mase karilawan ram takem ati wongwong a chen pa chuan lo mu hlawin office a chuan a shwaya huilani bula chuan enge thil thleng hi minan shilte ti in azot huilan chuan arila tam hle thu in alo changa apasal nen anin chen thu te chu ashil a chen pa chu lo thin rim hlein I pasal beturin kawakalange ti in kalatuma huilani chuan alo phal lo in chen chu ama du dan ani thu asoi a chen pa chuan idu tak tak ami ani chuan engma lalovin ilokal omsia ti in poisa chu apea huilani chuan du lo viau ma se apek lui tlat awang chuan a chae kapele leve kangche apung omin atia kalom lu tukania chenpa min buina se hle mai karulet wa tangche ti in huilani chu chwa mai atum a chenpa chuan enge ti itum tialo zotin huilan chuan a poisa pek mang chuan chum don na bultan atum thule dumplings zor atum thu ashila a chenpa chuan ithiam zo takalom ti in athil tum chu alo phurpui hle kanuin athi ma a min cha ania ti in huilani chu alim ve hle a huilani pasal te lam lo langin anu chuan kan chung ko tel lovin engma ani lawang
alo ti vela huilani pasal chuan nu lungai su huilani chu athin rim arenga alo hole mayang ati apa chuan inupui alo le chuan lo boy buyang che afa pa bula chuan atia anu chuan zirtir hlak anga yani ani lo chuan a shethiam lawang atia anu atu man thleng seng le sil an peilawa an chuak sup sup chuta anu ti ngaina sheto lo chuan huilani pasal bula ti faila silnga lang che atia huilani pasal chu alo pe big lo anu chuan iu nau pa le anu pui hian na an thogreng sia heital hi iti anga yalom ati huilani pasal chuan ati dan po ka shelo ti in anu chuan engkim chu zirvek turin ati chuta au nau pa chuan nu kan panni in ti mayang ti in bol pakhat chu ati tlangal anu chuan office a file i chekreng sia hetiang chu iti thiam lawang ti in huilani pasal chuan ati du lo tlata wang chuan anu chu athin rim hle iu nau pa chuan nupui thatak nein sumte athok chuaga nangve inupui po yen kol theilawa ati khumta chiam mai huilani te lam lo langin mi pa pakhat chuan tunge dumpling si siam ti in thin rim mel takin asoi chiam chiama huilani chuan keima siamania ti in lau thong takin alo soi chuta chu pa chuan tuilu tuka ti in adanga du belle thu chu alo soi midang ho pon tui ti hlom hlein huilani chu alom viau mai inline turin ama dor tu de ho chu atia chuta ni de na kalzia tur chuan ati hlom boka atu kania huilani pasal telam lo langin apa chuan ei tur chu atui lo thu lo soin chuta anu chuan ila ko lo mi ti in huilani pasal chu azota huilani pasal chuan ko atum lo zia chu alo soi ham ham huilani omlo chi chu an boy hlea chuta apa chu konga kalin mi pa pakhat chuan dumplings tuizia soichiamin chuta apa chu akal ve ngala mi antam em awang chuan makati hle engza che ange poisa anlak luang le ti in mi pa pakhat chuan pate enda che ni tin hetiang hiania asingin an la lutang chu atia chuta apa chuan huilani chu muthotin makati hle ko vak vakin huilani chuan a she theilo anthil mamo ho leitur chuan a chuak daya chuta apa chuan kamonu ani hi lodi chiamin abula ho chuan an lo oilo takzet chuta apa chuan ka ko molmol che kha ishelo em ni ti in huilani emo atia a thian nu chu awa khoi chuta huilani thian nu ani ti chu awa mo a thian nu chuan an thil siam lai chu alo leitir daya huilani te lam lo langin huilani chuan a thian pa bula apoina zongzonga lom thu soin poisa apia a thian pa chuan chol ha dam turin alo tia huilani chuan ka taksa hi chu ka she chiang alom lungai vak su ka tha ania ati anui sensena a thian pa chuan sum chu apoi mo te me umai ma se i taksa hi iduat angai ania ati huilani chuan lungai lo tura shilin a thian pa chu anuang mai ani thu ashil chuta huilani chuan hun inei chuan nupui tur te hi zong vero enda che mi antam em hi lo ti in a thian pa chuan mi puidam tak ma se mi pakhat che adu ka ne ani ati chuta huilani chuan ka thian nuin min ngak hlel lutuk to ang ti in a thian pa akal sana apa chuan athil le chu ei thinin hei hi kamonu siam ani nge hi ti in mutur chuan akal ngal chuta huilani thian nu chu muin kamonu ani lawani hi ti in akala chuta huilani le a thian pa chu chulai muna lo thleng ve chein a thian pa chuan huilan ni lengin na i thok sia cholha damro kalo chhokang che atia huilani thian nu chuan keipo ni lengin ka thok thin thawa enga tinge min chhok itum ngai mi alo tin alo fiam an hlim tlang hle a hnuwa huilani le apasal pa chu in muin apasal pa chuan heta hian mo ilo oma toilet ti fai tu mai mo ini ti in a hmusit hle engpo ti la i boina tur a omlove huilan chuan ti in chuta apasal pa chuan local la kan rante chope kan ngai ania ti in huilan chuan min khoi hlek su ani lo chuan police ka kawang ti in alo du lo na samai apasal pa chuan a tha e lo le tum do ngai suang che ti in huilan chuan te reng mai nangni nen hian kadam chung zonga inzom na ne hi ka du to lo ani ti in akal san mak huilani chu na letin a thian pa chuan ipa ka lo muwa ti in huilan chuan a chung chang soi ka du ri lo taka ka health certificate kha enge chanchin ti in azota a thian pa chuan eid an mamua angai nge nge ani ati ka chhuak khan engma ka keng chhuak si lawa ka id chu ka pasal te na ka dalom huilani chuan ati a thian pa chuan ilak le nge angai ani chu alo dia
huilani pasal pa ti lam lo langin apa chuan mi a tak kani hi ti in athin rim tak zet anu pui chuan enge thlenga alo ti thoi voina huilani konga ka muwa toiletify tu alo tanga ti in chuta anu pui chuan na niam taka thokani chu ti in alo hmusit vel lea chuta pasal chuan thin rim takin lo le turin ka tia ma se adu lo wangin police hial kawa min wawani chu ti in a soizong pon a thin chu alarim hle ani ti a hriat ian zu huilani pasal chuan lungai ma da cheu ti fai mol mol te se ti khan alo le le mai don alom alo ti ham ham atu kania huilani chu apasal te na id la tur chuan akal ian zu chuan ilo le ta mo kapai ning kim min shil ve ka sin ti in huilan chuan engma soipui tur che ka nei lo kal son te ti in id chu azong mol mola apasal chuan poisa i nei lo wangin ani mo ilo le ti in huilan chuan nang hian poisa i nei ngai lo ti ka sha inu ve kani kha kol poisa ka du lo ve khonge ka id a tia zotin ian zu chuan idu de chuan nang ma in zong mai ro ati chhuada thing thin ngai dam min dila ka ngai da mang che yan zu chuan ti in hoilan chuan adu lo wang chuan yan zu chuan khoilui atuma chuda hoilan chuan id chu mu in yan zu ka pa chuan na takin abesak keini hi kanin chen to ti in id la in kalsan mak chuta apasal nu le pa nen in muzuin anni la chuan alo le ta emo lo ti in ivalo let ma em ve ehe toilet dream ka sha ti in huilan chu an hmusit tak zet apasal pa chuan ka shilang che kan vokteril atam to te mai ania kalla chowa pero ti in huilani lungoi lo lutuk chuan keima che mo in nei hleinem in chuang viau ani lom ni ani kha ti turin te ta che u lo ti in kalsan atum chu an lo dang huilan chuan apasal ka pa apet lia apasal na ti lutuk chuan nu pa min pui va tro adi vong vong pa tuan azawe partuana khan huilanin id la in akalsan ani kha patru bultan na chuan yanzu nu le pa chuan enga tinge huilani kha in chunga thadewin ilo ti ti puilo emni ti in yanzu chu an hau huilan tilam lo langin huilan chuan a chen pa bula certificate la in alim hle a no a chen pa puina chu dilin arwa manna te chu a shilveka lo nei tu antam sia bulang na khol chu le atum a hlongo tang poisa po kan munhem theidon ani ate a chen pa chuan thalo ti hlein engtin nge hetia ngai to chhona chang te isia ta ti en alo hlim hle yanzu te lam lo langin annu le panen huilani omlo ta ka chuan yanzu te lam lo langin annu le pa ten huilani omlo ta ka chuan na an thoka an chaw hle apa chuan tarlama hetia hian kan thokania ti en alungoi lo tak zet anu la chuan engkim hi huilani thiam lo vekani ala ti ham hama apa chuan yanzu nangma ila thalai bera I thorim big angai ani ati yanzu chuan a theilo thu in a chang zoi anu chuan I that chelu tuk ti in a haw mol mola a no mi pa pa ni lo galin chu ho chuan an mo nu tir ani thu an soi yanzu de chu hlim hle in an tho tur de chu an lo ko mu zung zunga chuta apa chuan kan mo nu that ja hi hoilani nen chuan khai khin chi ani lo ati ham ham chuta yanzu chuan thing thi in hoilani hian ngai dam min dil poni se ka pom sak lo anga ka en bok lawang ati vet an na thokho chuan zo to in poisa an dila yanzu te chuan makti hle in apa chuan kan mo nu ron tir in nilom ni kan khol china nge ti in a khol ngala chuta an mo nu chu abial panen khosadun megin phone chu a changa na a boy ri thu a soimak chuta an na thok du ten an lo tur ve chen to awang chuan yanzu pa chuan lo theilovin a poisa chu a peta thawa huilani te lam lo langin huilanin khol chu a lei thei to a lim takset yanzu chu chaw takin amuwa engwangin nge ka chaw em le engtin nge huilani khan ni tin alo thei sok ati vong vong au nau pa chuan apa te bula pa vo in chu ka chola na ka lo puyang cheu ti in chudi lai tak chuan an thinam pa lo kalin an mo nu chuan khol thar a lei thu te a soi chiama yanzu pa chu alo hlim hle chuta a thinam pa chuan mo nu thatak in nei ani kha kan khwa hetiang nei ma saber ala ni le ngal alo ti chuta yanzu te chu hlim hle in an mo nu chu an fak chiama mutur chuan an kal ve ngala yanzu te kal chuan huilani chu mu in mak chu an ti kher mai a thenom pa chu zon lenga din kan mo nu iti hi huilani zok mo pakhal zo kha ani lom ni antia chupa chuan nilove huilani hi lom alo ti chuta yanzu chuan huilani bula ka ngai da mangche kan ta ti masa angche atia chuta huilan chuan a teulo nang nen hian kanin chen to ati mak chuta an chenom pa chuan engtin nge ni thei
nang pa hi hetiang mo thal tu ki ifapa I then tir mo yan zo pa bula chuan alo ding ngal vat chuta yan zo te chu thin rim taka hoin engtin nge he nu hian poisa anei thei tin makan ti tak zet anu chuan poisa arukin alo nei em ni ti in afapa chuan neina tur anei hleinem nangma afekani kha sumkol tu ate anu chuan amma a alo kal khan kan poisa ala aniang alo ti yan zo chuan ID chi alo malak alo tia ano yan zu chu kalin huilani thian no bula poisa ka pelok che anga min discount anga yang atia huilani thian no chuan in line lawa chuta discount min la dilamo teulo ba ka huilani hian in laka tanga poisa laka nangmani shim pui cheu adu lawa idule achan izo donania ti in ankal sana yan zu chu ina letin anu te bula chuan huilani thian no ka zota kimani nena thodun hi andu lo ani ati apa chuan engwangin nge izo huilani zok zot ta che ate yan zu chuan huilani chu aboi thu le tuma a mu man lo thu asaya tlai lamania yan zu te chuan huilani nabang an lo chang char char chuta an thinam pa muin enga tinge huilani ti in an lo zot thoya chupa chuan ani chu na azo khan a ho dai to alom alo ti yan zu chuan a local eme mang lo ti ham hamin an thinam pa chuan ya emni inin then to engtin nge nangma ni hi ala pui pe cheu in rin mo thatak in neya tuma zale ngai hlut a hnekin la hmusit em zui anilom ni ti in akal sana atugania huilani chuan a then pa chu sum tam takle apung omina petela a then pa chuan isum don na chu thale mai enge adota ti le zel itum aloti huilani chuan alangai to che alo thuin alo changa chuta then pa chuan itan na kalo zon sak che a ti in huilani chuan cafeteria contract mo ti in alom takzet yan zu telam lo langin an chaw hlom hle apa chu a chaw em awangin atlu chuta an mo nu chu kholin an mo nu la chu abial pa nen an lo tom chena chuta ngoi te ka unau pa in min khol ti in enge ni ta ate yan zu chuan kapa hi dam doina shwai angaya local ta che ate an mo nu chuan ka boilu tuka lo vakal mai ru ti in phone chu ada mak yan zu pon rang takin midang azong hala mi pa pakhat kara local chu amu chupa bula chuan kapa dam do ina shwai angaya ate chupa po chuan akara lutwa tur chuan alo tia chuta huilani omna azota yan lu chu chuan anin thin to thuin alo chang chu vele kar nei tu chuan chhuangal turin ati huilani nen anin thin to awangin yan zu chu pui adu lo an kho ami tu ma chuan an pui du tak lo awang chuan yan zu chu a hole a anu le pa bula tuma min pui du lo ti in chuta a unau pa alo thlenga rang takin apa chu dam doina an shwai ngal huilani te lam lo langin huilan chu an hadil na te san nei dona wangin an ko dam doin lam alo lang en zu pa chu azuna cho em awangin a fa pa bula bathroom a shwai tur chuan atia yan zu chu nar so ko turin akal chuta apa chu azuna cho to em awang chuan bathroom lam panin akal sham shama bathroom a shwai turin huilani chu angena huilani chu lo du to big lovin apa sal pa chu athin rim hle huilani chuan tuna chuan imonu kani to lo ania atia akal san apasal pa chu in sum thei to lovin azun a che hial nurse chuan a boy pui zui ngala huiran te lam lo langin inti siang na chu antana chuta endik tu nu chuan he nu hi ka mu nu ang le mai ati a nuwa a she chhuwa ka alim hle yan zu te lam lo langin au na pa chuan tunge amma a idam doin omna man pe ti in alo zot huilan te lam lo langin a thil siam chu tui an lo ti hlom hle chuta huilani chu thopuya an thlang zui ngala endik tu pa chuan nang hi ka hria cheni a main putar pakhat I boy pui thina I fel ka ti tak zet ani ati yan zu te lam lo langin an mo nu chuan ka pa du tak ka tlai awangin ka ti pal tak zet ani I thadeu to em atia ei tur te chu aron ken sakvel chuta yan zu chuan unau nu amma a ka pa hospital a om lai khan a om naman IPM ni ti in alo zot wat a pasal po chuan ni e ka pengai silova tunge pele alo ti vea chuta anupui chuan huilani pek ti shevek ma se huilani om tak lawa chuan ama pe kani thu in asoi mia ka soi du lo veu na chu engma hi thup the ani lo ani hi ati vel ham hama apa chuan ani ka ring reng ani huilani ai chuan I tha fe zo kani alo tia annuwa nurse te lo kalin nurse chuan tuna anom na bil chu be wat tur chuan ashila apa chuan kati boile don che ani hi ati amonu chuan enga tinge invite ke ma minen veka tun tum chu poisa ka nei lawania ati chuta apa chuan
ian zu inu khola damdoin bil peturin shilro atia nurse chuan tunge pedon ti in anpek theilo awang chuan aning to hle nakina pe mai ro u cafeteria chu azo man ang ti in kalson at ian zu unau pa chuan chu athlonem ni lo ti in nurse chuan contractor thar an ne awangin athlona ni thuina chang apa chuan a hlo hnem ngotang alo tia nurse chuan ti reng mai staff po kan tama atia anzu chuan chu la ve in apa chuan tinge pakhat che ilo lak ti in a haw tu po in dan an ne lom pakhat che alak theilom ti in ian zu chuan a soi chuta apa chuan ehe ati chuak huilani siam nge ani hi atia ian zi te chuan lo oilo hlein chuta apa chuan voin khan huilani kha ka hmuasin ati ian zu chuan huilani chu azong ngala a hnuwa huilani chu muin heta engei ti in azot huilan chuan i boina tur a om lo atia ian zu chuan ni e ka pa soi kha dikani heta hian mi en kolin in hlo ti hi atia huilani chuan engpo lo ti ila i boina tur a om love atia akalsan a chen pa nen chuan in muin a chen pa chuan enga tinge i pasal kha ate le da du lo azon boka huilan chuan kanin chen to a chumi omzia chu kalen du to lo ti na ani engpo ni se ka chaw dewa chol ha dam ka du atia chuta ian zu telam lo langin anu chuan nurse bula khonga in min lo check sakle te ka peje asia ate nurse chuan thlatin in meiche pakhatin bil hi ala perengalom atia ian zu nu chuan makti hlein meichia mo ngoilok ti o ti in amo nu chu a khol bila pek chin lo azot amo nu chuan aril ru in huilani bok ani mo apoilawe a si lawa ti in ni e kanu keima pek vek ani kha ati ham huilani te lam lo langin huilani chu hospital te nen an tho ho to dona wangin party was sai ani pa chu a khan huilani le hospital ho chuan tho ho an rem ti ya chu mai ni lo party na telve ngei turin an lo som ani kha pa chi a chuan ian zu te mo nu le abial pa lo langin abial pa chuan thil boy thlang deu a thlenga nia kan company in boina a to kani ti in chuta abial nu chuan ani theilo engkim hi atop ti na ami alote chuta ngoite ruaman na kani ti in apasal nu chu kholin nu voina dam do in atangin ichuak don tiro a tha e kalokal ang ti in yanzu pa te chu agarin ashwai ho a chuta ei tur tui tak le zu te alei saka atlon hle apasal pa chuan in company a thazel mo i boy thei ro pui sia ate chuda apasal nu chuan huilani a in i tha fe ani hi alo lati zuya yanzu chuan huilani chu alo le du to big si lova engtin nge niang dam chungin putarin mani chawin ka khosak angai don ti na nia ka du lawani alo te chiam chuta anmo nu chuan lungai ma ta che me chedang ka zon sak e me mangche alo tia an hlim hle chuta anmo nu chuan yanzu chu paper pe in heta hian sign la ate chuta anu chuan enga tinge ramdang mi vek an nia alo te anmo nu chuan ramdang mi alom anni mi hausa annia lom loti in anu chu alo phur hle afapa bula chuan sign vat tur chuan atia anno yan zu chuan aming chu a sign zo ta mo tia anmo nu chuan kalu analu tuka ti in a chwa sandai an chung ko thil poi mo chu lak sakin abial pa bula chuan tuna chuan ikuta engkim a ome nangin boy buyang che ti in apea chuta phone mangzuin putar kal petu tur ka muta e ti in phone chu ada a hnuam me che pakhat chu mu in chu nu bula chuan a petu tur hi ka unau pa ania a hrisel tha a akal po thave ka harsan na engma a lo wang ati chuta apasal chu lo lutin du ta company in boina ato kemni in thu soi kha kalo shia a tunge kal petu tur chu ti in aron zot anu pui chuan alua alo buak saka du ta karwa manna min ti chha sak suang che ani lo chuan in chung ko in ka thadang cheu ati anno yan zu chu akal du tu nu chuan lo check vel mol molin a thalu tu ke ti in akal san anmo nu chuan engei ngai dan ti in azot yan zu chuan enga tinge a mel thasia ke ni angte min du theile ati wong yan zu hian akal an lak sak don ti a shelo ani o anmo nu chuan ramdang mi chuan ke ni ang mai po poyan ti hleinem atia yan zu chuan a tha e lo ti in a hlim tak zet a hnuwa unau nu khonge ka unau pa hi ka van mulo ve ti in chuta amo nu chuan training turin akala phone off ani kha tuma a shil lawa alo te dai chuta huilani chuan yan zu chu lo kholin voina i local nge angai ania
kanin chen na kha ti felangai ati yan zu chuan te reng mai nang aya tha ka mualom nang chen fel lan che hi ka ngak lel lu tu kani ati ham ham anua engkim ti felin yan zu chuan huilani bula midang aton to thule chunu chuan poisa thanhem tak a hlo thin thu te asoi huilani chuan a that chu kalom poya che ti in akal san chuta yan zu chu akal du tu meichha chuan mu in kara ludvat ro hotel a kalang hospital contract vel sign anga ya anua engkim a felvek ang ti in yan zu chu alo pur le anua hotel thengin chunu chuan yan zu ta lo umla thilpoi mo ka va boy pui lo ka nga ka lo le le vat ang ti in akal san yan zu pa te lam lo langin anin chu midangin zor ani thu an lo tara apa chuan kanin kan zor hle nem engwangin nge hetiang hian in ti alo tia chu pa chuan imo nu in azwar to alom alo ti yan zu pa chuan huilani bak ani lawang ti in chuta paper an en che chu engtin nge he signature hi ti in makati takzet kanin hi kan zuar lo ativak waka chupa chuan poisa engkim pek fel vek ani to ani alo ti chuta an fa pa lo kalin kanu ka pa in tha em aron tia apa chuan he mi te hi shilte kan in kan zuar lo ti hi alo ti chupa chuan engkim ti fel ani to tuna chuan inin nei to lawani alo ti mak anu chuan afa pa bula chuan inu pui kholla ati fel thei mai thei asin ati chuta afa pa chuan hengzong zong hi ama wanga thlengzo kalom nu keipon athuru ka shea min sei sanga lani ati chuta ka unau pa ka lak sakan tum me kani nu ati anu mangang lutuk chuan engtin mo isoya ani theilo I unau pa chu khol ngal ro atia chuta a khol ngal ifim khur angaya ni ti che asoi man en su phone chu achian lo emawang chuan athim maka au nau pa te chu mangang hle in apa chuan en su soidan chuan voina huilani nen in thenna kan boi pui don ati takha huilani chu kholwa chin te ti in an kholwa ta chuta en su chuan huilani muin heta inge ilo ti ve ka khongai na dil turin emni ilo kal alo lati ham ham huilan chuan khol dongin en su unau pa chuan en su omna azot thwaya huilan chuan anom na hotel mil shilin chuta kal tur chuan ashila yan zu chuan enga tinge tiang khan min en ka chelo viau emni ativela huilan la chuan boina isiam le to emni I unau pain azong che a ati chuta anmo nu lo langin huilan bula yan zu hlata omang che enge heta hian iti reng reng ati huilan chuan achan engpo ni se ibula ka insoi fia achul na ka shelo ati deumak chuta yan zu gal du du nu chuan huilan chu hmusit hlein huilan bula nang hi huiju catering nei tu emo in tialo ti in an lo nui na saluduk huilan chuan te reng mai kani alom ati ngat chuta huilan bula heta tangin chuak ro I chua lo chuan midang kan no chua ti rang che ati huilan chen pa lo langin a chen pa chuan tunge tingam kan enang chu atia chuta yan zu kal du nu chuan ehe heta enge iti alote huilan chen pa chu alo be chiam a chen pa chuan huilani hi haiju catering a thu ber ani ti in apuang ta mia mai midang ho chuan min fiam ti ro ti in huilan chen pa chuan ka mela tangin ka fiam thu melem ni alo ti waka chuta yan zu pa te lam lo langin anmo nu bula chuan nang nu hi ka that don che local te ti in an thin rim tak zet yan zu chuan kapa enge thlinga alote apa chuan henu hian kan in alo zuara tuna chuan ikal tangyal po shala alo tu mani ate chuta yan zu chuan engmo nang nu hian min nei du lovin ka kali du wang zo kin mo min lo nai vel ni ti in athin rim tak zet chuta chunu chuan keima ro man na ani leinem he thil hi in mo nu ro man na fekalom ate an mo nu chuan hoilani chu lo puin apasal in sum thei to big lo chuan nang nu hi izak lo emni police ka khol kho pang ti in anu pui chuan tuna chuan engkim a top to duta khonga in min ring ro ati apa bula chuan pa damdoi in iom na bilpo ka pek vekania khonga itakin min ngai dam ro atia anu bula adile anu chuan izak lo emni nursing home in min khola engkim hi huilani pek zo alom nang hi izak lo emni alo tia an thin rim hlom hle chuta hospitala an ho tu pa chuan en zu pa bula nang hi kalashia che tin aron bia yan zu pa chuan engtin nge min la sha the tin alo zota chu pa chuan a chan chu huilani wang mole a in kol na sa em che alom a ma bon idam do in omman tur poisa anei lawa dam doina na thok ho bui gwalin poisa adon nen iom na bil a pe alom ati chuta yan zu pa chuan makati tak zet
huilani vek mo lo pe tu ni atia in su chuan an mo nu bula nang hian ka pe vek idisia enge zia ti in azon ngal anu thin rim lutuk chuan nang do he nu te in benatum an mo nu chuan do he nu po min ti thei ma se ente huilani hian kumruk vel in dan chhia hlo ang mai na alo thok to asen ase tu man a hlun na in mu thei lo ani inu le pa hi mi tha an ni lawa chuta yan zo nang po pasal tha ini lo englai main inupui itan ngai lawa ati chuta soizomin 2 point in soi sel ringa ma se ka shilang cheu ama che hian asen in chung ko puireng thin tu cheu chu huilani hi mi zai dam tak le mi tai matak ani in running tik lai pon ha takin athoka ma se ato pa chuan engma nei nei lovin in not chuak tho tuna ke hi huilani in tiang in min ti in tumamo ateu lo mai eng tika ma thlengai lowang ti in anui vak vaka anwa police lokalin anmo nu le a thian nu chu an ron man yan zu te chuan huilani chu ngai dam dil chiamin an chung ko a le le ngei turin an som chiama huilani chuan director an ni hi muka du lawani alotia achung ko hlui te chu an not chuangal anwa ceremony chu tanin lim takin hun an manga movie chu ti hian a top ta ani